Hello, inzavai in chibai ule. Tun tumah hian puana a suihna leh thuirukna siam dan te ka rawn share duh a. Chhangchhenu tan chuan hetianga suihna siam hi a remchangin tha ka ti em em a ni. A hmasa berah chuan puan hi a chhung lam zawngin a lai takah kan thlep ang. A thlehna atang khan inchi thum kan chhinchhiah ang. Tichuan a thui rukna dart kha inchi khat leh chan ve. A hnuai lamah pawh hian a chung ami ang chiah khan. A thui rukna sei lam hi inchi sarih. A lai takah a chhinchhiah a chuan triangle angin kan rin ang. Hei hi thui rukna pakhatna a ni. Pahnih siam tur a ni a, a pahnihna nen hian inchi hnihin a kar kan dah awl ang. Thuirukna pawh hi inchi khat leh chan ve tho a ni ang a, tun tum chu a sei zawng hi inchi ruk a ni ve thung dawn a ni. A lai takah kan chhinchhiah leh a, triangle kan lo rin leh ang. Tikhan a thuirukna charts te chu kan lo zo ta a. Hei hi lehlam zar chauh a ni a, a hnuaia kan thuah kha engtin nge kan siam ve ang tih chuanin a awlsam zawngin ti hianin ka chhinchhiah a, a chungah khan. Tichuanin a hnuai lam thui zuih ralna lam hi pinin ka vit a, pin awmnaah khan kan chhinchhiah leh ang. Ka sawi duh chu he thuirukna hi a sei lam zawng hi mahni duh dan dan a nia. Keimah tan chuan tuna ka hman thuirukna pakhatna leh a pahnihna hi six inches leh seven inches hi a tawk ka ti viau rih a tunah chuan. Kan chhinchhiah zawh tawh hnuah ka han phar ang a, triangle ang khanin kan siam leh ang. Tunah chuan thui ruhna te kan lo zawh tawh takah chuan kan lo thui tawh ang a ti hian steam in kan lo nawt mar ang a. Tunah chuan thui ruhna pali kan lo zawh fel ta a, a lai pahnih hi inchi sarih a sei te kha an ni a chuan a sir ve ve te kha inchi ruk a sei a ni. Tunah chuan a ko lam sir ve ve ah khan a suihna kan lo vuah tawh ang. A suihna strap a hrui hi siamsa ka lo nei a chu chu ka hmang mai a. Tihian ka lo peih fel ta a, kan feng chhin vel dawn a ni. Puan hi direct in a kawngah thuruhna ka siam avangin hetia ka han fen hian a fual deuh hlek a, amah erawh chu heels te ka bun dawn avangin pawi ka ti hran lo. Chuan a suihna hrui hi a sei zawng inchi 23 vel ka hmang a ni. Puan hi fual deuha fen in duh lo a nih chuan a kawng lamah khan in duh thleng khan in thlep ang a, chumi zawhah thui ruhna te kha siam leh mai tur a ni. Mahni duh tawk a chhing khan siam ni se. Zawh duh te in nei nih chuan comment lamah min lo zawt theuh dawn nia ka lawm e.